PC Shah's channel kan lo lo mat se sai chi le ke mitlangwal man lai hian khopa khata nu patuak khathin oma fanu mel thatak mai an neya chu an fanu ming chu sai chi ani a mel that ema wang chuan an khua a tlangwal ho te chuan nupuya nei theian chaka an ngai zon ron hle a mel tha mai ani lova a fingin rual pola thiam ma abula hi tlangwal te le mi tu po in nuam an ti thin sai chi chu akuta them thiama a taima boka kong engkima mi tatlung thina ni a mel that le rual kom a thiama wang chuan angkhot langwal keikani inti deuh chin chuan nupuya nei theian chaka in leng ponga thei ani chutia nei tuma tlangwal ho anin elai chuan tlangwal pakhat van nei tak hi oma chu tlangwal ming chu thaisa ani sai chi le thaisa te chu aruk takin anin ngaina in anin mangai ma thaisa po chu angkhot langwal jinga mel thafel tak angkhot lang moi tu ber ani thin tlangwal dang te po chuan sai chi le thaisa te indu dan chu zoi in an hre thiam ve ta a an mela thadun boka tu ma in thaisa chu thik enin an en lo nakina chuan thaisa chuan sai chi hne na chuan in nei mai arota sai chi po chuan rem ti a anu le pa te hne na palai tir turin ati a ti chuan thaisa chuan palai tir ta sai chi nu le pa te chuan palai te hne na chuan chung khat laina ho kan lo ron venga api le pu te ho ngai dan te po kan ron zot ve photange min du ve tak tak ani le zoin in la ron ngai ven le mai aniang chu ti in an lo chang ani sai chi nu le pa te chuan tongkam thataka an lo don sona wangin palai te po chu lo tling in ti tak le lim takin an hota ni chu ti lai chuan ke mitlangwal hian aruk te in sai chi chu alo ngai zong ve ma nei thei dan kong angai tu fo thin thaisa palai te sai chi te ina an len zan chuan sai chi chu rim hi tuma midang thoma hriata wang chuan kom chaka angai thluta a sai chi chu thaisa nupuyatan an biati a hriat chuan poyati a amang ang ma ti chuan sai chi chu thaisa nupui ani ma nge ya nei khal thei dan tur chu angai tu ta ni keimi ani baka middoi vai thiam tak ani boka wangin mihring tlangwal mel thatak angin a in siama sai chi nu le pa te hne na chuan sai chi om lo hlana awaleng ta a minei nung tak chung kwa anga in soin sai chi chu nuam taka a om tir thei tur thu te amana tan po an ngen ang a pe thei zel ti a shila tongkama thiam ma wangin sai chi nu le pa te chuan rin hlelna nei mi lovin an fanu nei chu an rem ti tamai anu le pa ten in leng midang an nei thu le a mel thain anei nung box si a thaisa aya nei mai tura an han ril chuan sai chi chu alungain amang ang maya anu le pa te ro rel dan chu abial pa thaisa chu a ril taringot maya ni sai chi le thaisa chu an mang ang hle maya ti dan tur kong an han ngai tu angial po in pumpel dan turan shelova thaisa chuan sai chi be sei tu chu mihring pa ngai ni lovin keimi ani aring ngala sai chi nu le pa te chu rilma se an oi don box si lo ti ngai na dang a hriat lo wangin chulram thlama biru turin an tlan bo dun taringot mai ani sai chi chu alo hon tak mai lo wangin anu le pa te chuan a thian te chu sai chi omna an han zota a thian te chuan thaisa nen chulram lama angkal thu an shrila chumizana chuan ke mitlangwal chu sai chi rim turin phur takin alo kala tlangwal mel thatak angin aron lang le a an inawa thlen chuan sai chi chu alo om si lo sai chi nu le pa te chu zandang anglo takin lungai mel putak hian an lo thungui maya
Kei mitlangwal chuan sai chi nu le pa te hna chuan sai chi hi khoya nge om ti in han zota sai chi nu le pa te chuan kei mi ani ang ti rin hlel na reng reng an nei lo wangin le an fanu chu ama nge nei ti ran du zo ka wangin kei ni po in kan hrebik lo a thian ten atlangwal pa chul ram thlam panin an bibo ti min hrila chu wangin hreom kan ti a kan hlim theilo ani izon chua theile wazong ro an ti tamai kei mitlangwal chuan in rem ti chuan ka wazong anga karon ho nang ti in a chuak nga la in atanga chu vele chuan meiko in chulram lampan chuan atlanta wangwanga reilo te a thlam om na chu awa thleng ta thaisa chu tlangwal fing le rem hre takani a chu wangin ke mi tlangwal chuan a hriat hun huna anula sai chi chu nupuya nei nge tum don ti a hria a sai chi hne na chuan ke mi chuan a hriat huna mi aron zong thuai dona chu wangin thlam chaka khian ka han biru anga ka chanchina zot che ni chuan alo kal lo ti la ke mi tlangwal chu aron kal lo ani chuan ring takin khula ka lo lut le ang I khu lo ani chuan ke mi pa kha alo kal ani ti na ni ang ati a sai chi po chuan ole alo ti a ti chuan thaisa chu thlam chak thingbul lian tak phena chuan a han biruta ni a bi ruk na tang chuan thlama tong ri le thom po a hriat pha ka a hnu deuh loka chuan a hlo thon ang ngei chuan ke mi khan thim thut thuta thlam chu lo thleng ve a sai chi ama chawa thlama alo oma mu chuan lom em in abul hnai te a awa thut chila sai chi iwamal ve thian po inei lo em ni ti in han zota sai chi chuan thian ka nei hleinem engti turin nge helam dai daya ilo kala ati ve a ke mitlangwal chuan nangma ngai venin in ina ka kala ilo om si lo inu le pa te hna I omna ka zota anni chuan mami chu chulrama vaihlo bal turin akal anti a ka ngai tu lutuk che a nangma veng him tur che in kalokal wangwang ani ati ve hlau thunga sai chi chuan engma ka hlau hleinem han ho le ro ke ma in kariak du ati a ke mi chuan thiam takin inu le pa te hna po nupuya nei tur che in kadil to a anni poinan rem ti vek chu wangin mani chawa aram re taka iriak mai tur hi ka ngai ngam lova kalo tlan wangwang ani hi engpo ni se zanin chu khuwa wang rem ruat akhai khuwa nu rem ruat jok ni nge in ka ngaya nu pa a om thuai to tur kan ni a inu le pa te hna po an du zat zat mana pek ka tiam to nge nge nial na thu re ngan soi lo kha ani a chu wangin he mun re le nuam taka hian anuam thei ang berin mangila nu panun kan chen lo kan ni mai in nei thuai tur kan ni thawalom ti in a thlem heu hewa ke mitlangwa le sai chi tong ri chu an chaka abial pa thaisa chuan lo hreveka ril runa takle poiti em chungin thilom dan chu hriat chian le zuala du wangin atol hnai hret hret zela thlam hnoya lutta sai chi le thaisa chuan chu tlangwal chu keimi ani ti an hre chianga sakei chu an chak ema wangin an pahni atang rualin beiron ma se an hne don lo ti an hre si an mangang ema ti chuan thaisa chuan thom dim takin thlam hnuai atang chuan an thom chu hangai thlakar mai ani keimi chuan thlem dan kong sang sangin sai chi chu thlem zela ma se sai chi chuan adu chu ati pui du bau lova thlem dan kong tin renga thlem po a thlem hlo tlin theilo wang chuan keimi tlangwal chu thin rim ta a ti ngai na kong dang a hriat tak lo wangin a shoka rek thuta a se hluma a sa chu ngoi rengin thlam chunga chuan a ei tamial mial mai ani thlam hnuai lama sai chi thifar thla chu thaisa chuan na in alo do a pon thla enga han en chuan thisen ani ti hreta a mangai sai chi chu keimi chuan a ei ti hriat chuan phubalak nge tumta a thlam kailon chu dim te in avala a wawa akal pui wangwanga chemin awareka keimi in ara vele a tliak mai turin thlama chuan avado le ta a
kailon hnuaya chuan mau fei zum tak tak a let ling zawngin a dah teuh bawk ti chuan khowar hnai dawn lama keimi chuan sai chi a ei bang a ruang chu puchungin lungmuang takin thlam atang chuan a ron chuak ta mai le keimi chuan kailon chu a han rapa a han ra vele atliaka a hnuaya mau feite chuan mun tam taka an lo thil tlang fura chuta po chuan keimi chu ala thi mai lova thaisa chuan fein a chun lum ve ta ni thaisa chuan an lu ve ve chu tanin a hon puita a trap chungin zanlaya chuan anu le pa te in chu thlen puya ma se sai chi nu le pa te chuan thaisa chu kong an lo hon du tlat lo mai sai chi nu le pa te hne na chuan hey in fanu le in mak paduat khan an lo kan cheu kongka in hon sak du lo wangin leika puya an pani in lom takin kong in hon sak hun tur ngakin an thli reng cheu nia ti in a ho san ta ni atuka kongka an han hon chuan an fanu sai chi lu le keimi lu sakei mel pu ngei chu an muta a pheng phele pakhua atlai zo to si anu le pa te chuan poyan ti em ema an trap tlok mai ani an tia lom